dam puingo huai bung som ni le pakwana ziak tu arama khol hring ramtea lai lung khuate boina an sin fela tang chuan kar aliam le ta duai mai sat liana hopo an kholama hole to in lomman pek tuma lalin anor ngial po an lak du tak lova chuan an khodamna lomnan lalpa chuan asepa challian thaza chu athota a sat lina ten an khwa an thlen nu chuan reng pui puin apa pathumna tur hring le ta a an chang chu khat hle ma se fanei chunjom chu an tum tabik lova meichhia nein an lom hle mai sat lina chuan kanu ka hriat threng nan aminga dar chong pui ni ro se han ti ta a chunau te du om set mai chuan en a hlo in amit meng moi takle nar ngul set mai chuan toy a hlo hle mai hemikum hian harasat na nevin tokin tlak bok ma se bule mal som na in azong le hle maya dam pui khomi te kum khat khamzen zon ba ka pem thar po om se an kep thei hle to ani ami cheng te mangai na nga ziale thleibik an nei lo ziate tu te mai po chu piang mun ang maya anin ngai sak thina te chu lusei khodang lal then khat te enton pera launi ta a amun nge ya kalchila an kho sak phung bel chiang ta te po soitur anom nok rengani kum khat zen zon boina le harsat nei em lova an kho sak nu chuan khotlem te in chom zok tak khwa an ni wang chuan dam pui mimir tak sa le pumro te chu alian tha in an chak thalum hle maya an non chanzir te ai ta chinna nei pa formin mi chak an zong thina an zinga chuan thang pui chu tuman an ter phalo atruan atha in athan atha hle a in beina hrim hrim hi athiam em veka satlina ten fa nei taka an nei ani wangin anule pa sharang thin ma se fasha chan ala chang chin ngai lo dam pui mimir te hi fasha om khom an ni wangin an ril ru le but thin chu sethiamin satlina te ho chuan zol do tak le mangai takin anjilin an pui keu thina chu chuan na athokna sain mangai na le ngil nei na chuan annuna bo akhwar ngatle lomani sutia muang leya hun an mandel tel lai chuan ral lian le thangpui ram chuak chuan an ramwal chin le chin lova liam tur pani chet po chelei thelo in boy som tur po om lova an lo mu koi ni chu an mu hlol maya liam an huna mun hi chim lam ngo pela phul mun ngalbol rom anti lai bor vela ania an taksa mun tin maya chuan chem nu ma a om sek chuk maya an lo mut na lai tak phei chu arem lo em mai le ngala rali na chuan thangpui an liam te hi tuilumin silfai sak phote ang ram nim dam doi hanzong la ilo bel thoi ti ang vot anti hle ani hi meilum kalo chem photange an ti zung sunga meilum an chema asir ve a chuan an mutira an meng thape meulo thangpui dam doi zong alo kirle nu chuan maubura chuan an sok soka an liam vela an noi nu chuan klem te ve chu an tula tui an sor nu chu an pe ma chuan an bel boka dam doi an noi zo chuan an sajaka chu an san sok soka a khel le lam chu chan sok sokin maubura chuan an chhum ta a sajasa an chhum hin chuan atui hang chu an tula liam tur te pani chuan ril tram mel set chuan an lo lem dok tok mai thangpui chuan ka u kholama kawazol ko mai donami a hantia ralina chuan a har deuh hun ingak photang man mo angai leinem alo ti thoya nakin dewa chuan pakhat jok chu aron tial maya a che jong chuan a liam chuan atur ani nge yang a then le tlok mai thina chu vele ralina chuan lo koi muwatin thianpa hadam ro aral muang to alo ti thoya chupa chuan men chu a han tum shama ma se ameng thei reng lo
eng chen nge chulai hmuna chuan na tuarin amut to ang ril traming en chen nge om to ang chutiang vel ngai tua aindom kun hreng lai chuan liam tuar pakhat jok chu a chetal tala rum deuh hokin a mela chuan a liam chuan a thamna ve hle ni hian a hriat raliana chuan mei chu han chem le sok soka an pangti dai zol pui are tran to boka liam tuar pakhat chetal tal mela na tuar mel then deuh sak sak chu rum le deuh hakin aban chu vai chuak theita a chuti rol chuan meng chuak ngalin a han hoi kol roi roya a mel thiat lo pahnih le a thian pa meilum bula lo le nga ta mu chuan kunga tin tho tumin inben kan mai a han tuma ma se ataksa liam te wang chuan then sokin amule tariai riaya raliana chuan lo dom fatin i thian pa chu angai tu amlo ve muha damro alo ti thoi thoya angai na riat lo mel taka angoi wang no in har chuak ta ni om tak chuan khonge thangruma le sangkhuma kha a han tinghal roi roya thangpui chuan nangni lo midang anom tina mi alo ti thoya chu liam tur tlangwal chuan o ome pali lai lom kan ni alo tinghal thoya thangpui chuan in pahnih bak hi midang kan mu reng reng le nem ti in alo sang le thoi mai boka chuti lai chuan liam tur pakhat jok chu an thoma chuan alo har ve ta a chet chu har sa hle ani a thian pa jok chuan eng poni se thian te u min tran puya wangin tun hi dam takin kan thleng thei ania kan lom hle mai in zot phong mai la khoi khwa le tuing nge in ni keini khwa hi khochak tlang dunga marlam hreta sailung khwa kan ni e tin ke hi choi kung kan ni a hei ka thian pa hi sel thanga ni e anti zom sata raliana po chuan animo keini hi helai ngo chunga cheng dam pui khwa kan ni e ke hi raliana kan ni a kanaw hi thang puya ni e eng boina nge in to tak le ti in an zona chan pa chuan zona dang chu han rol zawa choi kunga chuan khochak lama kan khothen omram si bol ram chunga sai nu thar om thu min ron thila chu chu bo zuin si bol pasal thatele anlal tenena in berem thlapin sai nu chu kan suita a si bol khothen om sim lam zo banji ka khwa sum sui kho pasal thatelung oilo chuan kan kal rual poa kal du lem lovin kan sai nu sui kan ka lum nuwa kan sahliam ani e ti in min ron chu tatat maya keinin silai muthumin anon kan satti kan thacheng ro pui mai sia kan nu ma bak nu ma dang a om mi lawa chutia kanin bakai lai chuan sum sui khau chu a khonotin an thok ta amati mai tur chuan min ron tamhle tamaya amale mala in beya kan chona chu pom du lovin kan zinga pakhat chu an kap ta a keini ho chu somrual or chau kan ni turi chuan kanin phek noita a thei in sa seng tura kan walu pate min fuina chu zamtum maila tlan chuan akong a ko thei chuang hek lo helai mun dai kan ron thlen dan po hi ka threlovani han ti chuan raliana chuan lungai reng su tuna chuan in him to a khwanun a hroi chu ani nge yang ti pa chuan thang pui chu khomi te pun tur chuan a han tir liam ta ni po atalek lek to raliana chuan indil po atram to ang hei sabop hemin hi han ke bor ula in tram chu anem ve mayang ti pa chuan asahem min sa chu a han pe a ani pani chuan tuiti mel tak chuan an ke bor mai ti dangte soi zelin dam pui khwa an him tur zele mi pa to phot chu non chanjirin mi hoi sen tura chersiam pe kan ni thule khodang chan tura an pen chu thin dan te chu an soi zela soi kunga ta thian dun po chuan ngainom ti tak chuan an lo ngai thave dau mai chuti lai chuan dam pui wal ro te chuan lang siam sa kangin ralina te omna lam chu an ron pan ve mek boka ming thanga le zam vela chuan chung dam pui wal ro te chu an ron howa ral khat atang chuan ralina te mei chem khovat pat po chu an mu thei to a zam velan pen nga a pen man ti a chuan ming thanga chuan thian pa arala ta chak pen somthum vel khi rol khat ding khom ka mutlat mai atita sap mai
chu vele ral khata tang chuan a han thlir wang fanga thian chu an ni lo mele thom nei lovin pan pheila an tu soidan ajirin kan kuklu 5 pektonia then sak chung chuan a han tia ti chuan let le in chung ho hnung lama tang chuan lu chil thutum chuan an hel ta zoka rali na te pathum chu an ti tui tlang le mai chuti lai chuan an veilam sir tang chuan patling o ti hriat tak mai chuan mi saliam chu ching le midoi je pani chu helai hian ani mo in lo tom sen hreng le nge lam tang tur zongin helai mun hi in panjok ti pa chuan liam tur cha thailo soi kung te pani chu amel run mai ani pani chuan law melamo zam melamo po an pu hau lo liam tur cha thailo laka chuan I hoi le mai mo kandam thap lai ka chuan I thian te hnunga khan I wiru zuk ania arts I so mo sel thanga chuan alo ti ve faka chupa chuan liam tur in che thailo chung po in la tong hoi pang le mai mo kan lal pa in ilua shui awal huna chuan thlapangin ngaidam ila dil chul dona lom ti pa chuan sel thanga thi tho mai han tum chu vele ralina chu phek ngal voin puwa atok viau lo mo kami khol te chunga chuan kut ilek don ani chuan ke hi min ma chon photanga yang han ti deuh sak maya chupa chuan ralina chu makti mel seta en hu main ralina vek chuan dam pui mi sang te thin ur I ma chon ngam ani chuan han chenon le ta che kapu mai bal han tinon le saka chupa chu han hoi kol roya chuta han ni wara ralina chuan huairim che ho ang maya doi zep khubona na nui khotlai chin hi ka hote mayania katha hi azato te mainia ti in che thoi tur chuan anor ta sek maya chupa chuan no pang chunga kut kalek ngai lo han tiram muka ralina chuan nui ke so chung chuan no pang ani karol pui liam tur cha thailo chunga po kut ilek ngai khale ka movek chelom dotin ilapu zuini kha mani saliam lo pui chu boy pui chu nangle I thu shuai midoi zeple mi pam ham rol te hi inilom ni atita fok mai le ralian box chuan in lal chu keima nge hian kala zilang lal trom khailo tak nangni ang mi zara inti pasal tha mai awanga mi nu na chadu lal chu ke hian ka ma chon sa kalom hanti zom le ta ka chuan chupa mai chu senton tonin ameng thi phui to mai nawa I tong tam hle mai thi I chak le ani do ni I thian te rual chuan thi velo lo ta che ti pa chuan aralil alama chuan pen pheita chut mai ban or apen man ti chuan anung lama tang chuan puwa thi idu lo chuan pen to su aron ti thum ta chak mai le chupa han hoi kol chuan anung maya pele chempui keng tlangwal rual loading kak tai mai le anaw te pangalai mai alo hnung khir a mu chuan mengphok hruin thinrim set chuan chero han ti tora anaw te chu phunghal dualin an chempui chu an phur sang mai zam vela te ho chuan ngai saklo mel fe hian chupa ringot chuan en thup maya chupa thindim chuan anaw te chu vin tuarin chero han ti le ta ka chuan anaw te ho po chu chempui lekin an che suak zui ta a ma se anaw te che ve man ma chuan zam vela ho te chuan an kuk lo zoi mai sia ama tak po chu a hin bik lo ti hriat tak chuan angong thi sar kopa suk tu chempui levur chu a mu mai bik hau lo mai le zam vela chuan nung khirula se chonin khan sun hlum vekang a han ti thata dam pui wal rol te chuan nui vur chung chuan sumsui wal rol te chu nung khirin an kok thlok zinga liam tur na vak lo ho chu an lalpa chapa an chau thule an pasal thate tlan tur chuan zam vela chuan thu acha zuita a liam velo song chu nung khirin dam pui ngalam chu an pan pui ta a zam velan liam tuarin sa seng thailo ho chu khwa zon lu tirin khodang te anga bolpu an nei velo owang chuan zolpu ka chuan hroi lu tir vekin an mi man te ro chu sat liana in chunga chuan an hnut luk taloma ralina thian char thar te ro chu
zamvela te in lama abik taka enkol turin an zon lu ta thung ani an Salman te chu satlina chuan a han mel kwal dan dana lal ani sia thei tur engma thuam ma aimbel lo ma se satlina mela zaumna le ro pui rukna riaute a mel pa shek shok le changram mai te chuan panamai lo takani ti chu atilang chiang le ani akianga thu akumrol pui zam vela te pathum mai baka pasal tha ti riat lia mai te chuan chu kholian lo tak mai chuan lo omruk na riau an nei ru ani ti chu sumsui pasal tha pamham set po chuan a haibi tlat lo an mai sia te mela chuan zuam om mel pulo ma sela andu om tlang em loya mero pui sung ko atanga chor suak ti riat tak maya a hoi hardik thlap mai te wang chuan chu dam pui khwa chuan ro pui ruk na riau an nei khiau bokani an tlangwal te hoi hera chuan an kho in rel bol dan that tur zia chu chut tham fe a ome chung thil zong song chu an Salman liam tele midang te po chuan an mu mai reng lovani satlina chuan an pasal tha te chu a han mel bing de uruna chuta nui de sukin nang hi inti pasal tha chop sang dola kha inimo ichal sera khan karei thei tlat se ani kano panlai khan min khoiron kher lo ula chuan khang serlian set kha ipolo mai tur hanti chuan sang dola chu phung mu ang mai chuan ameng bel ko ka satlina mo anti tham troka satlina chuan isoi dike kathu noya I omnon le ta inun dan hi simahun to hle ani lom ni nge simnon tir kher ingai don han tirum al maile sang dola chuan satlian no pangchia kani to bik lawania imijil hi kama mo hleiniam lo mel fe chuna han ti khura satlian chuan sang dol ka tong kam jil che hi du tok mai tora min ngai su ka kut mang nge hian ka jilang che an ti bungle puta sang dol tuka satlian hi rechiang an tam kher lowang voi tam lo in ma chon to ani in satlian hian khoina du silawa liam tur tok vel chovin a khol thina anin khan lo lu to ka wang chuan satlina chuan a tham lo ve hle thina chu sarangin aruk tak chuan sang dola chuan satlina chu a hlau ru hle thina ni hlau via ve ti lo chuan anin tong fu thei viau le loi sia chuan sang dola thin chu ati ur thei hle thina ni satlina zangaina wang liu lewa dam kho chuak sham ani thin dan la chu a hre siang tu ber ani si ma se tuntum se chu satlina kutuar lo ma se anlalpa kot atuar lawang ti asoi thei bik tlat lo mai sailung miliam te chu ni an enko nu chuan mania thokang ve thei to in chet ro chu an la che thei meu lova ara lian chuan a chil rot hi ani ber mai ei tur le in tur ar om tuite alui senga chutiang taka do tu le enkol na tha andona wang chuan an hnukta chu ulek lek thina dam pui kho in rel bol dan chu tha anti in enton tlak anti hle mai lalbik em nei lo ma sela an pasal tha te chuan khuwa chu an op him ne hle ti chu an nun phunga chuan alang siang le ani jing taka thawin nun chanjirin an rilai thina tin chung pasal tha upalam to te mel pa shak mele pian thathel thol tak mai te chuan an wang lai an mel that dan tur chu an ngai tu ro rowa thlamon thlak an ti in mani nu le pa te bola khosa ang main an nun anuam ti chu an thareng to nge yang le ni thum zet sum sui kho ho an nga nuwa po chuan an mel mu tu reng ala lova ral veng ten thu thar an nei har em awang chuan an Salman zinga dam thapa ngai pahnih chu thu chain an kholam pan turin an suata a dam puilal thu cha an zom lo ani chuan an khomite salatana an man zong song lu chu lak vekan tum thu chu an han cha non le tasaka sumsui lalpa po aril ro boi hle mai khol kai pasal tha ani chun le akhowal rol te chu atan lo ani vai chuan khomi puile nu le no pangjong song te dem a hlo don ti chu a re chiang kher mai chuti mek lai chuan sailung lalla chuan a pasal tha te thlawang hawin indo a chaw all lo bok nen
chu tiang reng chuan sum sui lau ril ru chu ala boi ngai lo mual kil tele walu patenen an rel fe nu chuan an pasal tha te tlan masak chu an rel thlutange nge a sial som ni le silai funga zet keng chuan an lal hovin dampui kho chu an pantange nge ani nili set an kal nu chuan dampui chu an thleng ta a ngocha pui puin a hol khup kara kho in thukru tatle munrem em site in somnga bor felek ne ma se in khata chuan anin no hnem le ti chu mihring an tam viau loi si wang chuan mak an ti hle nge ani sat lian sum sui lal tele amol kil te then khat an khwalu to ti thu no pangin aham thil chuan pona chuak watin midang a thian te hole a pa te ho po chu pona chuan an chuak ve te tiak ka